Thirtute chibai u le. Hei kan hnung kal ta April ni 21 Easter Sunday tuk mai khan Pope Francis-a Roman Catholic-a an lu ber chu a boral a. Roman Catholic Kohhran Pope chungchang sawi reng reng hian rilru a lo lang hmasa leh. Rawn ri thar ve hluai thin chu Pope Joan a ruka hmeichhe Pope an neih chungchang kha a ni a. Amaherawh chu kha thil kha kan hriat theuh angin ah Roman Catholic lampang te pawhin a inhmuh chhiatna leh intih hming chhiat tumna mai mai a ni e, thil tak tak a ni lo, thil belhchian dawn a ni lo an ti thin a. Amaherawh chu ah thawnthuah te leh lehkhabuah te pawh lo chuang tawh thin a nih avangin tun tum chu ih Big Daddy hma hma te a ziah Pope Joan chungchang a rawn ziah kha kan chhiar ang a awm deuhin kan ngaithla ang a kan hriatna tipung tu atan te pawh hman kan tum dawn nia ngaithla ila. Pope Joan a ruka hmeichhe Pope. He thil hi hman deuh khan ka post chhuak tawh a, ka thlik lampang ten an helh deuh hlek a. Mahse ka sawi fo tawh thin angin kan thu rawn post reng reng te hi a kohhran emaw a pawl ang zawng emaw a inker vang leh eng emaw vang lampang ni lovin thu ngaihnawm leh thil mak lam te a nihna ang zawkin kan rawn sawi thin a ni tih hi min lo hriatsak ula ka duh hmasa a. Heng kan thil rawn post thin ho reng reng hi chutiang rilru pu chung chuan min lo chhiarsak thin turin member te ka rawn ngen hmasa bawk chu a ni. He ka thil rawn sawi tur pawh hi thil tak tak a nih leh nih loh chu thu dang ni se. Record a awm ve leh thawnthu ang a awm ve a nih avangin ka rawn sawi ve leh mai dawn a ni a, a hua leh a ngaikawi deuh chu mi rilru deuh tihna a ni mai. Roman Catholic danah chuan Pope atan hmeichhia an awm a thiang lo. AD 880 khan English missionary chhungkua atangin Joan-i chu Germany-a Mainz khaw bula Igelheim-ah a lo piang a, a lo than len zel chuan naupang veng va tak a lo ni chho a. Tichuan mipa anga inchei danglamin a hming pawh John Anglicus tiin a thlak a. An khuaa monastery pakhatah a lut ve ta a. Tichuan Rome-ah kalin a finna avang chuan mi hriat a hlawhin a lar ta hle mai a. AD 855 a Pope Leo IV a thih khan Pope atan thlan tlin a lo ni ta a. A hming atan Pope John VIII tih chu a thlang a. Hetih lai pawh hian hmeichhia a ni tih reng tuman an hre hauh lo a ni. Tichuan hlawhtling takin Pope Lalthutthlengah chuan a thu ta a, mahse tihsual pakhat a nei ta tlat. A hnung zuitu pakhat a ngaizawng ta tlat mai. He a inngaihzawn thu hi tuman an hre lova, a ruk thei ang berin an zep dun tlat a. Mahse Pope thutthlenga a thut hnu kum hnihnaah chuan vawikhat chu Rome-a Saint Peter's Basilica atanga Lateran Palace inkar kawng kawng zawh ana a hruai laiin mipui tam tak amah ngaisangtuten an zui luih luih lai chuan kawmkar kawng chep deuh Saint Clement Church panna a an kal laiin a pum a rawn na ta thut mai a. Kawng laiah chuan a let ta reng mai a, mi zawng zawng mak tih tur chuan nau a vei a lo ni reng mai a. Tichuan kawng laiah chuan Pope John VIII chuan mipui hmuh lai chuan nau a hring ta tlat mai le. Hmeichhia a nihna inthupa mipa anga insiam a ni tih chu thup theih ni ta hek lo le. Mipui thinrim chuan a fa pianghlim nen chuan lungin an deng hlum ta nghal a. Roman Catholic Kohhran tan chuan mualphona nasa tak a nih avangin a aiawhtu a tur atana an thlan Benedict VIII a rawn lal tan hun pawh an back date vak a, AD 855 angin chhinchhiahna buah pawh an chhinchhiahin a sul hnu record zawng zawng pawh an paih bo ta vek mai a. Tichuan a hnu fe a Pope dangin a hming John VIII tih a rawn hman pawn Alim Siena Cathedral a an dah John VIII a woman from England tih an ziah pawh Pope Zachary tiin Pope Clement VIII khan a ziah that tir ta daih a ni. Pope Joan chungchang hi mi tam tak, a bikin Roman Catholic ho chuan inpuhchhiatna leh intih mualpho tumna atana thawnthu puah chawp mai mai niin an ngai a. Mahse he thil thleng hnu atang hian Pope an thlan thar reng reng chu an nem ngheh hmain thutthlenga thutphah reh kuak marble a siam Sela Stercorasia an tihah chuan an thut tir hmasa phawt a. Doctor in mipa a ni ngei em tih a en dik phawt a, a ni ngei tih a confirm hnuah chuan An kohhran hruaitu pakhat Deacon chuan mipui lamah Habet tiin a au va, A nei ngei e tihna a ni a, tichuan mipui chuan Deo gratias tiin an au rual a, Lalpa chu fakin awm rawh se tihna a ni. He chanchin hi i duh leh awi la, i duh leh awi suh la, i thu thu a ni e. AD Zariat chho vel kha chuan tun ang lai hun ang em em hian Pope nih kha a la har lutuk lo. A har lo ka tihna ni lovin Pope Joan chanchin hi thawnthu puah chawp pawh a ni thei. Rosemary leh Derol Pardo te chuan an lehkhabu ziah The Female Pope tih buah chuan hemi chungchang hi a tak behchhan a ni an ti ve tlat. An behchhan nia an sawi chu AD 766 tu sawmriat bawra Constantinople-a an patriarch Nicetas-a tuai chu mi chu a ni e an tih chu. Puithuna at thlak vangin Argentina President-in Juda fa chhawm. Argentina President Cristina Fernandez de Kirchner chuan a fa atan Juda tlangval kum 21 mi Yair Tawil chu a chhawm fel ta a. Yair hi Juda nu leh pa Shlomo leh Nehama te fa pasarihna a ni a. Juda dana Hanukkah sathau kawnvar chhit hun serh an hmanna Rabbi Shlomo te inah Fernandez de Kirchner chuan Ka fapa thar chu a fel hle mai a, a nu Nehama hmingah Lalnu Esther ni tawh rawh se tiin a fachhawm nu hming a phuah a ni. Hmanlai puithuna at thlak hian khawthlang hnam fing te chhia leh tha hriatna meuh pawh a lo la ti nu thei hle mai hi a lo ni awm a, an puithuna at thlak lo pian dan thawnthu chu hetiang deuh hian an sawi. Chhungkaw khat atanga unau piang zinga pasarihna chiah mipa a nih chuan chu fa chu kum 13 a tlin atanga zirtawp ni hmasa ber zanah a kaw chhungah ramhuai a lut anga Sati bai awm tak mai El Lobison an tih Mizo thawnthu a keimi emaw Phungpui nu emaw kan tih ang deuha Sihal mi hlauhawm takah a chang dawn a, chu saṭih bai awm leh sakawlh em em El Lobison an tih chu thla bial zan zan lai tak hian a che rapthlak thei em em a. Thlanah a kal anga baptisma la chang hman lo nausen an phum te leh mithi ruang phum hlim chhawng te chu thlan atangin a phawrh anga an ril leh an kaw chhungte a phawrh chhuak anga a ei buah buah thin a ni. He puithuna a thlak tak avang hian kum zabi 19 na lai khan Argentina ram chhunga nu leh pa mawl tak tak thenkhat te chuan an fate zinga pasarihna chu mipa a lo nih palh hlauh chuan El Lobison-ah a lo chang tak tak palh ang tih hlauvin an nausen laiin an lo tihlum ta thin a lo ni. He puithuna hi Paraguay ram Guarani mythology atanga an hriat ni awm tak a ni a. Tau leh Kerana te nupa atanga lo piang an fa pasarih zinga pakhat chu an che lohin a awm a. Fapa vanduai hming chu Guarani tawng chuan Luison, Luiso, Lobison emaw an ti a. Argentina tawng chuan Lobizon an ti a, Brazilian chuan Lobisomem an ti a, a pa lam sawina a ni ta thung a ni. Guarani thawnthu zi ding a ngial anga an sawi dan chuan Luison chu Tau leh Kerana te fa unau pasarih zing a tlum ber a ni a, mihring hmel a lawi hi a pu lo va, A hmelchhia a ni satliah mai lo va, a rap hian a rap awm em em mai a. A sam ther fep fup seipui mai chuan a taksa zawng zawng deuh thaw mai chu a khuh hlup vek a. A vun rawng chu mithi vun rawng ang maiin a dang bal mai a, a sawng chuar vek a, a mit a meng bial kulh a, a rim chhiat zia chhiat zia chu na men lo tak a ni. Mithi tawih rim leh sa tawih uih rim a la nam zui a, a bula awm chu sakei bak nei ha hum thawm hriat phak a awm ang mai hian hlauhna hlirin an khat a, an tiril a khur der der tawh mai zel a ni. Sakawlh luisawn chet chhuah hun chu zan lung ngaihthlak leh ṭi bai awm hi a ni a, thihna nen an inkungkaih tlat leh ta nghal a. A chet tlat duhna hmun chu thlan mual hi a ni deuh ber zel a, vawk chaw duh takin chaw a hap hlawih hlawih ang mai hian luisawn chuan mithi tawih tawh te sa chu a ei buan buan a, a tep chuap chuap zel thin a ni. Hmun leh ni te her liam zel a, luisawn sakawlh chanchin an sawi dan pawh a lo danglam ve ta zel a. Zana thisen dawt tur zawng vampire ang te hialin an sawi ta a, zanah thisen dawt tur zawngin a phi ruai ruai thin a, mi a seh tawh te chu ui a hri ang mai an vei nghal zel a, anmahni pawh luisawn an ni nghal zel niin an sawi a ni. Chutianga nausen tihhlum chu tihdan phunga an lo neih tih reh dan ngaihtuahin Argentina sorkar chuan kum sangzakua pasarih atang khan dan thar an siam a. Argentina President tanglai tawh phawt chuan chutiang naupang chu fa atan chhawm tur an lo ti ta a ni. Sangkhazakual 73 kum khan khatih laia an President Juan Domingo Peron chuan fa chhawm tur hi mipa ni tawh lovin hmeichhia ni tawh rawh se tiin dan thar a siam a, hmeichhia a chhawm ta a. Fachhawm han tih lemah a thu mai chauh kha a ni a, keini Mizo fachhawm han tih anga chenpui leh tar lama min chawmtu tur kan tih ang hi a ni lo va, an fachhawm te erawh chuan hamthatna chi hrang hrang bakah an lehkha zir zelna tur Educational Scholarship leh Gold Medal te an dawng tel thin a ni. Sanghnih pakua kum thleng kha chuan Argentina President phachhawm tur hi Catholic chhungkua atangin an thlang thin a. Kuminah erawh chuan Kirchner chuan a fa chhawm tur hi Kristian ni lo, Juda chhungkua ami Yartawil chu a thlang ta a ni. Cristina Elizabeth Fernandez de Kirchner hi Sangzakua 53 kum February ni 19 khan Buenos Aires Province, La Plata-ah a lo piang a. National University of La Plata atangin dan lam a zir chhuak a. An zirlaia inchhar a pasal Nestor Kirchner chu kum 23 to 27 inkar Argentina President a ni a. A pasal boral hnu hian a pasal hniak hnung zuiin President a chuh a, 27 leh 20 khan chiang tak maiin a tling ve ve a, Latin America khawmualpuia hmeichhe ropui tak a ni. Kan Mizo upa te khan hmeichhe finin tuikhur ral a kai lo an lo ti thla rawk rawk mai a le. Kan tunlai khawvelah chuan engkimah mipa te hian hmeichhia kan tluk tawh bang lo tih UPSC leh MPSC result atang pawhin a lang reng mai a. Mizoram chhungkaw tam tak in ah hian kan intiamin arpui khuanna in hi kan hmu tam ta hle mai.